Awle hei darkar khat hnuah chuan khami a pizza dawh ka siam kha a lo puar ta a ni chuan ready a lo in ready tihna a ni ta a chuan pizza kha ei theih turin kan lo buatsaih dawn ta a ni tunah chuan hei hi ka urna tur a plate ania tel ka dah a tah hian chuan tihian ka tat kual ta a chuan hei hi artui a ni a artui pum hnih ka kang a chuan hei hi sweet corn kan tih vaimim thlum chi kha a nia hei hi sausage pork sausage a ni a chuan hei hi ih eng nge green peas kan tih chana hring eh frozen ang ho kha a ni ta chuan hei carrot a ni ta chuan hei hi oregano ah a ni a hei hi ka telh ang a a ti rim tui ve ser ser a kha kha chuan hei hi ih ih a dressing nan ka hmang dawn a hei hi englo a ni a tomato sauce ang kha a ni ta chuan cheese ah hian ah slice mozzarella leh slice loh ang chi kha dice ang chi kha ka hmang a chuan hei hi dice ang kha a ni ta a ni hei hi englo a nawi sa ih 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 nge mozzarella ih ih pizza pizza cheese kan tih bik ang kha a ni tawh pawlh dawn ta a nih chu maw khang ho kha chuan kha kha ka nuai ang a hei hi atta nuai phek ang khan ka nuai ang a chuanin ih. Ka nuai a ta nuai phek ang ka nuai anga kha kha tah han ka dah anga chuan heng ho kha a indawt dan khan ih ka ka lo pawlh leh dawn ta a ni chuan hemi hi ih kan lo buatsaih leh anga ah kan kan ti anga chuan ei theih tep tawh a ni tikhan. Vawiinah chuan pizza kan lo siam thiam dawn ta a pawlh sawp hi chu eng nge in lamah neih dan dan nia hetiang frozen lei leina neih lo te leina hmuh leina tur awm loh ah na ah pawh khanin vaimim te pawh kan hmu a thingtlang lamah te pawh thingtlang lo ah te pawh khawpui ah te pawh kan thar a ah vaimim te pawh kha eh in in ti thei vek a ni tih kha ah hria ila chuan heng zawng zawng pawlh tur nei lo tan te pawh ah. Deih neih dan dan ang khan a tih ve theih a neih ang ang bean te pawh hei bean pangngai ah green peas kher lo te pawh bean pangngai te pawh slice in eng nge hei ih zik hlum te pawh a sin te te chan in an tam te pawh aniang chu tiang khanin a tih theih vek a hemi hi hemi kher leina tur nei lo te tan te pawh leina tur hrelo leh ah leina tur hmun a awm lo te tan te pawh ih eng nge. Mizo ina bahkhawr kan tih ang te ah eng nge bahkhawr te ih leng ser ang te kha ti ti rim thei tui thei tu chu kan neih ve teuh hi mizo pawn khang te pawh hman theih vek a hetiang ka lo heta ka lo dah ang diak diak lo pawh hian ah duh in sa sa ngaina tan pawh sa a dah thei a a tawpah khan maw ah sa te pawh a dah thei a sa duh lo te pawh kan awm leh a vegetable ah veg hlang a ti duh tan te pawh tiang khan heng te pawh hi. Telh ngei ngei tur tihna a ni lo a, duh chuan a telh loh theih tho ta mahsengin hei hi chu telh loh kha chuan a fan tha thei lo ta hemi pawh hi ih entir nan cheese pawh kha duh tam tan chuan kan dah teuh a mahsengin cheese chu tiang lutukin kan ngaina lo a ti tan pawh a dah tlem leh theih tho a khatiang khan a ni ta a ni ih a tuina kha chu mahni ina. A tui ih ih kan tih dan ber tur ang khan siam ve mai tur a ni ta ah fan tha deuh kan duh leh kan dah tam ang a cheese kha ah fan tha vak lo a ngai chuang lo kan tih leh kan dah tlem ang a khatiang zel khan ni me sa ah pawh sa chi hrang hrang duh duh sa kan ngainat zawng ang kha a tawpah khan a dah theih vek a ni tih kha ka lo sawi tel duh bawk a ah chu chu ah keimah ina pizza ka siam dan tlangpui chu a ni a ih ih. Nakinah khan ka lo ti leh ang a, ih ka han nuai ang a, oven a dah dan te kan sawi leh ang aw.